Gas cylinder inchhung a kang a, pasal tha pakhat in a va pawt dawk a hei hin rusuh hnuaiah helai hin a gas. Thatna kan tawr zel ai chuanin keimah kha zu kal ila ka thi nih pawn mi pakhat ka thi a ni mai a, chuvang ka nunna thapin kei pawh ka kal a ti a maw kan han zawt khanin. Tlangval mi hawisen mi tlawm ngai khang ang kha um naw hai sin la chu Kan in hai hi in in ruk in sari vel hi hmangva man chang vawng ding a na. Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawiin Trau thla ni 20 Pathianni kum 2025 Lal Isua Krista Kraws a khen beh a nihna ni Good Friday ah hian duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Nimin piah zirtawp ni kal ta khan Lungthu lian khua a gas bur atanga gas nasa tak maia kang Mipuiin mangang taka gas bur puak mai tur hlauthawng taka an thlir a, in a kang anga thenawmte in pawh a kang kai zel tur engtin nge kan ven thei ang tia ruahmanna an siam laiin midang tana nun hlan ngam tlangval huaisen leh tlawm ngai chu tuma dan theih loha lo pen chhuakin gas alh hluah hluah chu mahni nunna thap tak meuh meuhin gas bur chu inchhung atangin a zu la chhuak a. He inah hian nu ber leh naupang pakhat leh naute kum khat mi an awm lai a ni a, a nu hian hmun him lamah a dah hman a. Tichuan, he mi huaisen chanchin ngaihnawm tak mai kan hriat hian Lungthulian khua chu biak pawh kan han tum nghal a, tlangval Samson L. Songate Liantlangpui Show YouTube channel neitu kan be pawp thei hlauh mai a. A ni hnen atang hian thil thlen dan kim chang leh ngaihnawm tak mai te, lungthu lian khua chu khawi a awm nge a nih tih te kan thlirin kan ngaithla ho dawn a ni. Samson chibai. Awle chibai le. Kha inkhaw lamah mi huaisen, mi tlawm ngai, mi dang tana nun thap ngam chanchin ngaihnawm tak mai tur kan lo hria a. Kha kha in kang thei a chhan chhuah piah lamah in paruk pasarih vel lai te pawh kha in kha han kang darh sela kang mai thei dinhmunah te khan a ding tih te kan lo hria a. A chet dana kha a huaisen kan ti tak meuh meuh mai a. Kha thil thlen kha engtik nge tih te tin thil thlen dan chip chiara kha inthlahrung lovin Mipui hriat turin min han hrilh ta la tul a nih leh i thusawi kar lakah zawhna kan nei a nih chuan kan lo pawt chat dawn che nia. Aw le aw le. Zirtawp ni kha ni ta a, kha thil thleng ni kha chu. Chuanin hemi in kanga hi Pu Lalramzaua a in a nia. Am ama taka hi a awm lo hlan a nih vangin a nupui leh a fate pathum pahnih a nupui leh an vaiin pathum an nih chu. An an pathum chuan in in an awm kha chawhnu lampangah dar thum bawr vel a ni tawh ang. Khatah khanin ei rawn an ei rawng an bawl kha a bul lawkah khan mei mei kha thuka mi kha a ti al daih tawh a ni. Chutah gas kha an on a, tichuanin a gas tui kha a zo a zo ta a, chuan Khami a zawh hunah khanin a thar an thlak chiah kha a gas cylinder a packing a company packing a khami a cover kan ti dawn mai a chhin a white colour a kha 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 an hawn chiah khan regulator pawh vuah hman lo khanin a gas kha rawn leak ta a ni. Khatia a leak kha an buaipui a mahse amah chauh kha chuanin hmeichhia an lo ni bawk nen a ti ngaihna kha he chhunzawm tawh lo vangin khatia a gas a lik zel a, a lik kha a rawn chak zel avang khanin a thlan chhuak a, a fa pakhat a hruai chhuak a chuanin a zu lut leh a fa pakhat kha a hruai chhuak leh ta a ni, fa pahnih a fa pahnih nen an awm avang khanin chuanin a fate an pahniha a hruai chhuak hnuah khanin ih helai in bul hnai vela tlangval awm te mi tu tu emaw awm te kha a va puna ti khanin a va hruai a tlangval pathum an rawn kal nghal a ni chutah tlangval pathum ho kha inchhung an va luh khanin a gas inchhung zawng zawng ah rim lo nam vek tawh vang khanin khatah a bul lawkah mei alsa awm bawk nen kha kha Khami mei khanin inchhung zawng zawng kha rawn ti al hluai ta a ni, rawn ti kang ta a ni. Amaherawh chu bungrua chu a chhung zawng zawng chu a kang chuang lo a, a gas rim namna zawng zawng kha boruakah khan a zawn al ta mai a ni. Khatia rawn al phut avang khan tlangval pathum va lut ho a kha, inchhunga va lut ho a kha an rawn thlan chhuak leh nghal a. Engmah chu khawih hman mang lo khanin pakhat chu kawmthlang lampang varanda ah khanin a tang ta a, kha lamah khanin a hnai zawk avang a tlan ta zawk a, chuanin pahnih te ho kha chu pawn lampangah an rawn chhuak a, chutah pakhat Pu Lalsang Pu Lalsanglin kha a ke lampang kha mei khanin a kang ta a ni. Chutia kang nasa lutuk chu ni lo mahse amaherawh chu treatment hi ti ngai rengin an tia tunah hianin doctor in maw nitin mai hianin tiang ang vel chu nia dinhmun kha a ke kha a rawn kang a tikhanin an rawn thlan chhuak a in kha a al ta mai a ni. Tichuanin chumi hnuah mipui kan rawn kal an rawn kal khawm a tikhanin A mei chawka kha a ti ngaihna kha awm tawh bawk si lo, mipui lampang leh a puitu tur rawn kal khawm te khan chi ai tawh bawk si a. Chutah a gas a al mek a kha zu zu la chhuak tur ni se a drawer an dahna lai kha brick brick a plastering ti vek a nih vang khan a mei ala kha a nasa tawh bawk si a, han lak chhuak ngaihna kha awm tawh bawk si lo a, mahni kut ringawt kha chuanin. Tichuanin reilo te kha chu tih ngaihna kan hre tawh lo vang kan thlir tawp mai a ni. Chuanin keimahni kan chenna in hi anmahni in nen chuan an inhnaih ber a nia. Chutah zu la chhuak tur pawh ni se Gas bur dang a la awm en tia an han inzawt khanin a bul lawk a, ama bul chiah khanin a bur thar la hawn miah lo kha a awm a ti leh ta a ni. Chu chu ni vang khan, chu chu a ni vang chuanin umm a gas a la kha nasa tawh bawk si a, a bul ami lawk kha a rawn puak thei mai ang em tih hlauhna khan mipui kha kan khat tawh bawk si a, tumah zu thlan luat lut ngam khan awm tawh lo a ni. Chutah tlangval Lalrut Kung kha rawn kal hlauh mai a, a hriat ve leh ama sawi dan takah chuanin hemi in kang ka hriat ve leh ka rawn thlan thla nghal a tichuanin a tia tikhan a inchhungah khanin direct in a rawn lut tawp a ni. Chutah a zu kal a, an la ko chhuak leh a, hei hi saiip Pakhat tal hi kan ti huang a, chu chu zu keng la, tikhan a mei chawk a khuh i zu khuh dawn nia an tia, tikhan amah pawn an ti ang chuan a zu ti ta a, amaherawh chu a mei chawk kha a nasa tawh ve em a, a chak ve em avangin a gas chawk taka hi a bur thar chiah anih vang khan a thar hlawk, chuvangin a al kha nasa ve tawh bawk sia, a zu khuh pawh khanin a mei a la kha a chawk a kha chuti chuanin a bo mai lo a ni. Tichuanin amaherawh chu amah kha huaisen ve hrim hrim a, in a kang ai chuan tih khanin a rawn la chhuak tawp a, tichuan khatia rawn lak chhuahna lamah khan amah pawh chu chuti em em a serious vak lo chuan a inhliam ve leh ta a, a sam te a kang nual a, mahse chuti em em a serious chu ni lo va. Tlangval Pu Pu Lalsang Lin kha a inhliam zawk a maw? A hmasa bera zu lut zu luat chiltu kha ni vangin chutah Tlangval Lalrut Kunga chuan a rawn khai chhuak a, pawn a rawn deng chhuak a, tikhanin a gas kha chu a al pangngai khanin kawng bulah khan a al reng a, a zawh veleh khanin tikhan a rem ve leh mai a. Chuanin inchhung thenkhat an bur leh bel te an bel te eng eng maw kha an dahna ho kha a kang hman a maw chuti em em a nasa nasa chu ni lo a tlem chu kang chhe hman a chuanin an filter te plastic thenkhat leh eng eng emaw ah an spoon te pawh aniang tiang kha a kang chhe nual a a kang chhe ho kha khawthlangin an pui a an tihfai sak a chuanin chumi hma chuanin khatia rawn al vak ta khanin A zu luh chil ngam kha kan awm tawh bawk si lo. Iron iron rod zawng ila tichuanin kuai chhuak mai ang kan tia. Kan zawn hlan chuanin chu Thlangval Lalrutkunga chu rawn thleng hman a maw? Amah khan tikhanin a rawn la chhuak ta mai a. Kan han zawh khanin a hnuah kan han zawh khanin umm engvanga khati taka huaisen taka i zu luh chil mai nge kan i nih kan han ti khanin kha kha kan ti rem lo chuanin a bula in in kha a kang anga tichuan a bul lawka gas a bur thar la awm a kha a rawn puak anga tichuanin mei chawk kha a aia nasa in a rawn ti chak dawn avangin ka thi ni pawn ka thi ni mai anga a mairawh chu khatia in pakhat pahnih thleng kan han chan ai khan kei chuanin ka hringna kha chan mah ila mi ka puina a ni phawt chuanin tih khanin. Ka inpe tawp a, ka zu luh chilh tawp a ni a ti ta a maw? Chu taka chu keini a khawtlang pawn kan ngaisang. Chuanin amah tlangval Lalrutkunga hi helai Lungthulian khuami a ni lo va, helaiah a naute sikul sikulah sikul rawn kaiin an awm a maw? Sikul helaiah an rawn lehkha an rawn zir a, chumi chu a rawn awmpui a ni ta a. Umm. Ama, anmahni khua taka hi kang reng a nia maw? Kang reng chu a hla em Lungthulian atang khan? Lungthulian atang hianin a hnai ti ila chu ti lutuk a, hnai em em chu ni lo a, a hla ti ila chu ti lutuk a, hla em em chu ni lo a, mahse a kilometer chu awm ve ta a, chuanin off road vek a nih vang khanin a harsa ve tho mai han kal pawh hi maw? Umm. I a rawn awmna a rei teh mama kha. A rawn awmna a la rei lo tun kuma a rawn awm chu tan an nia maw? A naute sikul kai kha laia lung Lungthulian khua a sikul kal kha a rawn awmpui kha a nia tiraw? Aw. Umm kum engzat mi vel nge a nu leh pa hming te kan hre thei em? Umm a Amah taka hi personal takin hmu mah ila hetia han inkawmpuina hun hi kan la nei em em lo a chhan chu khatia khawtlang ngi buaipui tham kan nih vang leh mi tam takina min tawrhpuina te leh khatiang zawng zawng avang khan tuna min puitute tlangval pahnih te hi a bik takin maw tlang tlangval pakhat leh Pu Lalsangliana te hi thlahualna kan ti thin emaw tiang khanin kan la ti a, tukin thleng khanin chaw eikhawmna te kan la buatsaih a, tiang kha kan la zin nuaih nuaih ni vang khanin personal takin ka la inkawmpui hman lo a, a nu leh pa pawh ka la hre chuang lo a, amaherawh chu amah tlangval Lalrutkunga hi kum 20 mi a ni chu. Umm. A la naupang. A la naupang hle mai ni e. A hualna kan nei kha i tia engtiangin nge kha kha in tih thin? Aw hei hi kan thil nei laia a tha ber hi kan tal tawp mai a maw? Kan lampang tukin pawh hei vawk pum khat kan tal tawp a nih chu. Tikhanin hruaitu thenkhat leh hei unaute chuan min puitu a bik taka min pui bik tu kan ti dawn nge maw? An vai chuan kan ko khawm vek thei lo a. Tikhanin kan ti a, chaw te kan ei khawm a, program thlem kan hmang bawk a tikhanin. A ropui hle mai kha chu a in han chawi mawi chho a tin a inpekna laia kha ni e mi huaisen Fal filawr nih kha a ngaiin ka hria a, a chanchin in sawi atang pawh khan kha gate a alh hluah hluah tawh a pawn atang pawn a video te pawh kha a awmin ka hria min la rawn thawn turah te pawh a ngai ta ila maw? Mipui kha chu in chi ai tawh a ni tiraw? Khatiangah kha chuan huaisen pawh har a gas kha engtikah nge a puah dawn tih kha hriat a ni lo a, puak mai tura ngaih kha a ni ta. Chuti laia kunga Lalruat kung an zuang lut a, a dan pawh a dan hman loh maw kang mei chhuak zau zel tur khalaia an chet dana kha a ngaihsanawm a ropui kan ti tak zet zet a chu chu nia kan rawn biak na chhan che pawh a huaisen lawmman ang chi te chawimawina neih ang chi te pawh khawtlangin la ti pui thei ni sela a tha ngem tih te kha enge sawi ti ti phung lengah te in sawi tawh em? Ti thi phung lengah chuanin a nia an sawi tawh tho ang a, amaherawh chu helai chu ti mai ang kan unau Mizoram sawrkar lampang te nena han khaikhin hi chuanin he lampang hi chu maw khaikhin rual a la niin ka hre lo keina keimah mimal ngaihdan mai maiah chuanin aw Ram huai te in lo ni bawk nen maw kha lam pang. Tiang kha a ni nuaih avang khanin engtin nge aw kan kan pui ang enge kan pui theihna lai te engtin nge recommendation tleng pawn maw tiang kha. Chuanin helaiah hianin khatiang rilru kha pu mai ila engtin nge hma kan lak ang tih kha kan la hrethiam chiah lo a maw. Engtin nge kal zel ang tih erawh chu tunah chuan keimah mimal ngaihdan tak chuan ka la sawi thei rih lo a. Chuanin hemi Pu Lalramzaua hi tuna kan khua a Village Secretary ni lai mek a nia. A in nei tupa kha tiraw Samson? Aw, aw. Umm, a ni kha Village Authority. Authority Secretary. Aw, helaia VC kan tih ang kha a ni deuh mai em? Aw, aw, a ni. A ni tak chu. Tichuan, an fate kha eng rual nge an nih? An fa hi a upa zawk hi kum li bawr vel a ni tawh a, chuan a naupang zawk hi kum khat leh tih vel a ni ang. Umm, la naupang. A awmzia chuan khatia a nu ho a ina an awm, a pa ram chhuah lai maw a feh lai te pawh a ni ang a. Kha kha a nuina gas an thlak tur an gas ral an thlak tur gas bur thar an hawng chiah kha gas kha a lo leak nasa sia. Khami kha thuk a mei lo awm nen gas leak chhuak kha an alh ta vak mai kha a ni a tiraw. Zawhna awm theihna laiah chu a leak a nih chuanin a hawn hma atang khanin a hre daih tawh ang chu an ti mai thei a. Ni e leak Ni e, a leak te chu a hre ve mai thei mahse chuti em em a nasa chu ni lo changte hi a awm fo a gas hrim hrim a hi chu. Khatia an hawn chiah kha a rin ai khanin a gas leak a kha rawn nasa tual tual avanga khatia ti ngaihna a hre tawh lo maw? A rim te a nam nasa a rim te tikhan a rawn nam nasa tawh bawk sia khatia ti ngaihna a hriat lo. A va tlan chhuak a, a fate kha A zila chhuak leh a ni. Chutah an pahnih a lak chhuak hnuah khanin midang te kha a va ko a maw ti khanin an rawn buaipui a. Khami chhung khan gas kha a lo alh hman kha lai tap a mei nen khan a lo in la man hman tawh sia tiraw? Aw aw, tlangval ho an rawn thlen kha chuan maw? An zu lut chiah khan inchhung zawng zawng a rim namna zawng zawng kha rawn alh ta hluah mai a ni. Chun mahni pawh rang a rang an rawn thlan chhuak leh a. Kha kha an han lut chiah kha Mei nen khan a inman tihna a ni maw gas? Aw inchhungah khanin an va lut hman vek a nin pathum chuan maw mi pathum an nia. Khata a chhungah an lut an han buaipui dawn chiah tih ah khan a mei kha a inman hman a tichuanin a rawn al ta hluah mai a ni. Kha khan hlau lutuk an rawn tlan chhuak a mahni pawh hei ti mai ang tension in an awm vek tawh a ni chu khami chhuat lai inchhung zawng zawnga A rim namna zawng zawng mai hei a rawn thlawk ta mai ka ti mai ang maw Aw a alh a alh vek dawn tawh a. Aw kha khan hlau deuh dawn thi ai vek a ti ngaihna kha an hre lo. Chuanin a bula gas chu a rang a rang han la chhuak tur pawh ni se a khami a gas cylinder an dahna lai kha sawi tawh ang khanin brick a siam a nih avang khan a dar zau a nia mai chawk a kha maw. A bula gas pawh chu kan hmu hleih thei chuang lo a nih chu. Chuvang tak chu nia a rang rang han ti dan pawh kha kan hre vak lo na chhan ber a chu maw. Chuanin rei lo te kha tih ngaihna kan hre tawh lo mipui pawh rawn tam tawh kan thlir tawp mai a, a bula keimahni chenna in kan in kha a hnai bera dawt tur chu a ni ta mai a, khami a kan kai tur kha tui khanin kan ti hu vek a, Chuvangin a mei kha duaiin a kal chak vak lo a, an bungrua thenkhat te erawh chu kang chhe nual a, amaherawh chu a zan a zanin an tihfai vek avang khanin a bungrua chhia te pawh kha an pai vek tawh a maw, a thla han lak tur te pawh chu awm tawh chuang lo va. Ni e, eng pawh ni sela kha vanduaina lian zawk thleng tlep mai a ni a, mi huaisen pakhat avangin khatiang khan chhiatna nasa zawk kha in tawk lo a ni a, a lawmawm chawimawi pawh a phu a, chuvang renga keini pawhin a chanchin a kha han rawn zawt fiah che u kha kan ni ta a, tin nichina kha iron rod a kawm chhuahna tur kan zawng ei tih kha maw? Khang te pawh kha ni e, kawng leh lamah iron rod kha lo hmu hmanin han eng lo pawh ni ula, a in te kha lo kang nasa hman tawh angem tih te pawh kha ka rilru ah a awm mai mai, ral atanga zuk hawlh tur ania, hawlh fuh pawh kha har viau khan kan ring deuh a maw? A tawt thin bawk sia maw gas cylinder kan dahna ho hi. Ni e, amaherawh chu kha bakah kha ni e, mihring hi kawng leh lamah huaisen dan te a lo inchen lo a, tin gas puak tur kha a hlauhawm em em mai a, khami i gas bur a han lak chhuah tawh hnu kha chuan pawnah khan a alh zo mai a mi? A puak zui chuang lo ta maw? Puak zui chuang lovin a alh zo mai a, amaherawh chu a alh pawh kha a awm tawh lo hnuah khan a rem a chhe lutuk kan bul zawng zawng kha chu zan khuaiin a rem a chhia. A ni viau ang. Tichuan, ni e, khalai gas a kha i thil dang nen a nih loh kha chuan puak chuang lem lo khan a bur a chhah em a, amah khan a kang ral ve mai tihna a ni maw? Then chuan puak mai turah te kan ngai deuhin kan ring a. Aw, chutiang chiah chuan keimahni pawn kan ngai a, a chhan chu a bul lawka a gas cylinder a kha awm mahse a awm tih kha hre reng mai ila, a mei a la kha A nasa ve em a, a drawer hnuaiah khan maw? Khatah khanin a bula mi kha lo lum vak ta se rawn puak thut tiang kha kan rilruk ta a ni. Chuvang taka va hnaih ngam vak kha kan ni tawh lo a. In kha kang turah khan ngaih kha a ni tawp tawh mai a, a mipui nawlpui kha chuan chu rawh. Tichuan enge a in kang kai hnai vai tur te kha nangmahni kha thenawm chiah awm kha in nei ta a, in nia a dang zela te kha a hlauhawm em, invenna te in lo nei hman em kha laiah khan? Aw, kan inven a, a bula mi hrim hrim ho a hi chu kan inven vek a maw? Bungrua, a gas, a bungrua dang chu engmah kan khawih hman lo, gas ber kha kan main em a ni ta, kan kei pawn kan keimahni gas kha ka va la ka va la chhuak a, ka off vek a chuanin kan in lehlam a mite pawh kha tikhanin an la chhuak ve vek a maw? A chhan chu gas kha ti mai ang van duai viau ta ila maw? Rawn puak hman ta se mak tak maiin e kan chan vek ang keimahni chenna in pawh a chak dawn em a mai kha. Chak dawn lutuk kha kha enge ni tui te in lo inring lawk em? Tui pawh chu kan inring lawk chuang lo a, amaherawh chu Sintex ah Sintex ah khanin stock a awm vek a, khami kha kan thal chhuak tawp a, chu pawh chu thal hlei thei lo. Chumi tui han la chhuak a, a inchhunga khatia chu the dar tur ringawt pawh kha maw? Kan tam vak lo an hlau thawng vek tawh a. Chet lak ngaihna in ham haih khan chet lak ngaihna kha in hre lo a, in thlir deuh tawp mai a, chutih lai tak chuan Lalruat Kunga kha Lalruat Kung kha a rawn kal ta a, ani khan e tiang anga mipui thla bar mang ang chu kang nei nasa zawk a chhuah loh nan tih khan mahni nunna thap tak meuh meuh khan an tlan lut kha a ni a, a ropui khawp mai a. Pu Lalramzaua a innei tupa kha i bul hnaiah a awm tihna a mi? E, ka lo be ve lawk dawn a mi? Hello. E aw, Pu Zau. E, khai kha i in i in a kan teuh dan te kan lo hria a, tlangval huaisen tak maiin a Gas an pu chhuak te kha kha Pu Samson an report min lo pe maw? Vantawng official channel neitu te kan nia. Khalaiah khan enge han sawi duh hrim hrim te i nei em tih kha kan i lo awm hnai bawk a, kan rawn be ve lawk duh che a ni. Kha taka Ka zuk hrilh nawm tak che maw? Tlangval mi hawisen mi tlawm ngai khang ang kha um naw hai sin la chu kan in hai hi in in ruk in sari vel hi mangva man chang vawng ding ana. Ama zarin mi tlawm ngai mi hawisen Lalrut Kung le Lalsanglin hai zar le Lungthulen mipui hai zarin in kan la nei hi kan lawm tak zet ila ni. Umm. Ni e tiraw an ni kha awm lo sela chuan kha i sawi ang khan in ruk in sarih vel lai pawh kha kang ral vek thei kha a ni a, mi tlawm ngai tak tak te vang khan e a lawmawm lutuk e kha i nangmah ngeiin min han sawi sak a maw. Samsona kan biakna lo ngaihthlak chhunzawm ila. Tichuan khalaia kha ni e Eng pawh ni sela van duai van nei te pawh in ni han ti thei la. A dik anga Sanglian kha i doctor ah te hruai a ngai tihna mi a ni Pu Sangliana kha. Aw khatia a in a gas a al ber a kha kan han la chhuak hnuah khanin Sanglian hi hospital ah an kalpui nghal a maw? A chhan chu a ke lampang te kha han khawi ila, hei a vun kan ti dawn nge, a skin ah kha khawi theiin a awm lo a ni. A khawk zel bawk sia. Sawtah hospital ah nurse ho nan han khawi sak khanin A khawi lai bawr vel nge ni deuh ber? Hemi khup hnuai lampang. A khup hnuai kha gas khan a hliau na bik tihna a ni maw? Aw, a pahnih Kekawr bul a mi ha. Aw, aw. A ni, chu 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 a ni kha enkawl zui ngai a la ni ta a, amaherawh chu ngaihtuah a ni lo a ti rawh. Aw, nitin, nitina treatment turin an ti rih a maw tunah chuan doctor in? E, e, A ni pawh zia chho zel turah ngai la, Ruattluanga kha a sam kang leh a khawi lai nge kan tih kha? A chest hemi awm bawr chho vel hi amah pawh nia maw mahse damdawi te kan hriat ang ang kha kan han ti a, eng vak mah ni lo engtin mah awm lo ang a tia, tun thleng hi chuan engtin mah chuan awmin kan hre lo a maw. Sangliana erawh kha chu han. Thut vel te thutna awm lo a han thut vel te kha thei lo a. Thutna pawh khanin a sang lampang maw chair ang deuh a thut kha a ngai a. A vun leh vun kha a in tikhan a in mat a nih vaih chuan a ke lampang kha a vun kha a khawk zel ni chu. A ni chu kangna hman hle mai. Engpawh ni sela kha an huaisenna kha a fakawm khawp mai. Midang kha chu khami an thiante pawh kha hliam tuar eng emaw khang kha an awm lo hrim hrim a tiraw? Aw, an thiante kha chu hliam tuar chuan awm vak lo mahse an ngal hemi a hmul ho ah kha chuan an hlau vek. E, an kang ve thial thual vek hlawm a ni maw? Na a na chuan si lovin. Em lo a maw? Aw, aw. A hmul ho ti vel bawr vel ti mai ang, a khang kha ho kha chu an hlau vek a ni chu kang fai vek. A ni chu tlema tlema van duai van nei in ni tak meuh meuh e. Mi huaisen an lo awm hi a chawimawi an thu em a, keini pawhin a chanchin a kha tikhan kan rawn ngaihven a ni a. Pawh ni sela hetiang anga mi huaisen an lo awm thin a hi Nu nau te vanduaina tawk te tan hian an thlamuanpui awm tak meuh meuh a pi leh pu atang tawhin maw hetiang anga mahni nunna thap ngam kan han nei a hi a ropui kan ti tak meuh meuh a. Tichuan kha report felfai tha tak maiin min pe a, nang pawh YouTube channel nei i nia Liantlangpui Show tih maw kha i channel te pawh tluang taka in kal kan duhsak cheu a. Tichuan I khalai kan han englo a kha in awmna lai vel taka kha khawi lai nge tih te in khaw dinhmun tlangpui a te kha khawngaihin min han hrilh leh thuak thuak ta che. Aw, kan khua awmna lai bera hi chu hemi Mizoram nena inria kan nia maw, border kan nia. Chumi border chu hemi Tuivai lui kan tih mai, Tuivai river hi maw? Hei hianin min dan a, chu chu Mizoram nena border kha ni mai a. A piah lawkah chuanin Sakawr dai te an awm a, kha lampang kha Mizoram a ni ta. Chuan keimahni chu Tuivai bul lawkah chuanin khua pakhat a awm a, chu chu Sipui kawn an ti ta. Khata khata tang khanin main road a rawn kal chuan Lungthulian khua chu ni tawh mai. Umm chuanin kan awmna hi a district ang zawng chuanin Pherzawl district an tia maw? Umm Pherzawl tih hi Pu LK Vawma ziak te pawh kha khat atanga rawn chhuak ava ni awm ve tiraw? Aw aw helai bawr vel hi hmar ram kan ti deuh mai a, ti tawp mai ang. A cheng ho hi hmar vek an ni thung a, chuvangin umm Chanchin tam tak hi a awm. Literature, Hmar literature pawh hi helai Lungthulian khua atanga intan niin ka hria. Ka sawi sual lo a nih chuanin tiang kha a ni ta. Chenna in kha engzat vel nge, mihring engzat vel nge i sawi mai thei em? A mihring taka hi chu engzat nge aw kan niang tih hi ka hre chiang chiah lo a. Amaherawh chu in hi zathum a zathum aia tam chu kan nia, zali erawh chu kan tling phahin ka ring lo maw tunah chuan. Umm zathum leh zali inkar a khaw nuam tawk tak mai nia lungthu lian hi chu ni e Mizoram lamah pawh a lar khawp mai a inkhua hming hrim hrim hi chu maw a kan hre deuh vek a ka nu nau hmar hmar hlang deuh thaw in niang ta rawh umm Engpawh ni sela khaw nuam tak a ni turah kan ngai a, report fel fai tha tak maiin min pek an lawm hle mai a, report min pekah khan sawi hmaih emaw han sawi rik leh duh han sawi leh duh hrim hrim ang a tlipna ang ten i nei em? Aw, ka sawi duh leh chu sawi hmaih te pawh chu lo awm mai thei a, amaherawh chu kha lampang kha chu ka sawi tawh lo ang a, ka sawi duh leh chu hetia Mizoram kan unau ten buaina atang te pawn ni se engtik lai pawh hetia min pui hi keimah mimal takah chuan ka lawm thin em em a. Chuanin an YouTube lampang an channel te pawh hi kan en nasa a ni helai bialah hian maw helai hmar lamah hianin ti tawp ang chuanin umm tiang khawp chuan keimahni pawn Mizoram hi kan ngaina a ni. Umm hmun khatah hianin chengkhawm lo mah ila kan in ngaina a midang nen buai pawh ni mah ula tikhan kan in tan a ni kan rilruah hi chuanin maw tiang kha ni ta chuanin Umm, heti taka nang pawn hetia chanchin i rawn ngaihven a, Mizoram pawn lampang pawh ni daih tawh mah se, hetiang incident i rawn ngaihtuah hianin kan in unauna hnam khat kan nihna hi rawn ti nung se tikhanin kan thil thleng eng nge vawiina thil thlen zela kha state hrang hranga awm mah ila tikhanin in hriat. tawnna tha tak a niin ka hria a, chu chu tha ka ti em em a hetia i rawn ngaihven hi hma lampangah pawh thil thleng incident te awm a nih pawn tikhan in hre tawn zelin internet lamah te pawh ti zel ila chuanin he aia nasa hianin kan in unauna te hi a thang chho zel turah ka ngai a, a thang miah lo ka tih na ni lovin aia nasa zawkin maw tikhan a chhan chu incident leh eng emaw thil thleng kan han inhriat tawn zel a nih kha chuanin kan ngaihthlak kan ngaihthlak anga tikhanin e tikhan kan inhre chho zel dawn nih chu. Chutiang chuanin ni mai se maw ka sawi thiam vak lo va. E khai, i sawi thiam lutuk ni e kha. He lampang Mizoram lam YouTube channel te pawhin lo thlir nasa ve thin a, tin kan channel Vantawng Official channel te pawh min lo thlir sak thin tih kan hria a, kan lawm khawp mai a. Tin hetiangah hian ni e Mizoram chhungah te ram pawn kan han ti mai lo thei lo a, international boundary te a lo nia keini Manipur tak te phei chu state khat aw India India hnuai awm vek kan ni ta a ram khat ang amarawh chu state hrang kan ni mai ta a tin Manipur ba piah lamah khan Myanmar Burma te Bangladesh ah te a zo hnahthlak unau hrang hrang hnam hrang hrang tawng hrang hrang hmang mahnia dialect nei hran te kan awm a amarawh chu kan in unauna chu zo hnahthlak kan nihna laiah hian kan chian a ngai a chhin lung chhuak kan nih naah hian maw helai hian hei Mizoram chhung ngei ngei pawh Siaha te Mara tawng hmang ang chi te maw lai LADC ang te khatiang khan tin Hmar tawng hmang ngei ngei te pawh an la tam a chutiang ang chu a ni a hei channel ah kan channel ah te pawh hian thil thleng eng emaw a awm a tianga kan han dah ah hian tih tlema tawng lusei Mizo tawng kan han tih mai pai deuh ang chi te tlem a lo chiang lo thiam chiang lutuk lo te ih ka nu naute an han awm a comments lama chutiang khatiang a va tawng awn ve va tawng pai ve tia rawn sawi sel thin te hi an awm a hei hi tha lo khawp in ka hria a men ah kan thlak thiam te pawh nangni lam te pawhin in lo thlak thiam a ngai tianga ngaihdan an dinhmun zuk hriat thiam pui miah lo va. Han sawisel bawrh bawrh duh ang chi te hi an awm a, heng te hi a tha lo khawpin ka hria a, mi tam tak te pawh hian report te pawh hi mi hi an pek hreh phah na chen hi a awm a, chuvangin he kan channel lo thlirtu a zo hnahthlak zawng zawng te pawhin tuna ka thusawi hi uluk takin min lo vawn sak se ka duh a, kan unau nichin ei sawi ang khan a tlem a, lusei tawng han thiam chiang vak lo Khawimaw laia han pai deuh ang chi te an lo awm a, zuk hmusit mai chi nang te hi kan tih tur a ni lo tih hi kan hriat a tha a, tiang anga chanchin kan han inhriat pawh tel tel te hi i sawi ang khan kan in unauna tih kan in pumkhatna ti nghet zel tur te pawh a ni tih hriat a, kan chhiat kan that a chanchin kan inhriat pawh tawn te hi a pawimawh kan intanpui tawn te chulaiah chu kan sawi kan tlak ve teh deuh duah a ni chu veiawm ang rengin ka hria kha lo pawh kha. Enge ni kei Zoro lam te hi ka tuina thin a ni a. Chuvang chuan sawi tur chu a tam mai a marawh chu ngaithla tute tan pawh kan han sawi chin atang khan an lo hrethiamin a rinawm tawh tho va. Ka lam kha chu duh tawk ta mai ila kha report fel fai tha tak maiin min pe a kan lawm khawp mai a ti chuan a hmuh theih ang ang chin te inchhung nimin lama kang te khang lai bawr vel te pawh kha remchan angin video te min rawn lak sak theih chuan kan lawm hle ang aw. Aw, ka rawn ti ang e aw. Awle, kan lawm lutuk e aw. Hetia mi rawn kawmpui avang hianin i chungah ka lawm em em a ni. Awle, kan lawm e. Awle. Kuwaita chu chun hup tu mai chu. Lila thil tlung mek a ni. Gas cylinder inchhung a kang a, pasal tha pakhat in a va pawt dawk a hei hin rusuh hnuaiah helai hin a gas. Helai a hnuaiah hianin gas kha a awm a, a bul bit pahnih. Chuanin helai a bul lawkah hianin hei hi mei chhiamna hei hi mei kha awm reng tawh bawk sia helaiah eirawng an chaw ei tur an siam kha a gas kha a zo ta thut mai a. Khatia a gas a zawh veleh a thar han thlak thleng tur rah an khawih chiah kha regulator pawh vuah hman lo khanin a gas kha rawn leak ta vak a, tikhan a rim a nam lutuk a, a tih ngaihna a hre si lo a, a rawn. A gas kha a dik kha a chak zel avang khanin a fate a hruai chhuak ta mai a. Pakhat a hruai chhuak hmasa a, chuan a dawt leh pakhat a chu la leh ta a, fa hi pahnih an nei a, Pu Lalramzaua te hianin amah hi ka sawi tawh ang khanin tuna kan khua Lungthulian khua Village Secretary ni lai mek a ni bawk a, a awm lo hlan chawhnu lampang eirawng bawl chu a hun tawh tiang bawr vel chu nia dar thum bawr velin ka hria. Heng lai hi a kang a, hei khilai rangva hemi a chung rangva leh hemi a drawer kan ti dawn nge almaira inkarah hianin thil an dah teuh a, helai an inkar chiah hianin bel an dah khanin khami mai a chung lam han kang tura kha a dang fu hlauh mai a, duangin a kal chak thei lo a mai pawh kha. Amaherawhchu helai zawng zawng an alh a, tlangval Lalrut kung a rawn kal hma khanin hemi a gas al bera kha chu la chhuak tur khanin helai a hnuai lawka gas a al tan tawh avang khanin helai zawng zawng hi mei chawk khan a rawn khuh ta vek a ni. Han en ringawt ai hian a nasa zawk a. Chuan a bul lawkah hianin gas bur a thar pakhat la hawn miah lo kha a awm leh ta a, khami kha helai zawng zawng hemi chhung zawng zawng mei chawkina a khat vek tawh avang khanin zu la chhuak tur khanin a bul lawka gas bur a thar la hawn miah lo kha rawn puak se engtin nge niang tih kha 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 kan hlauhna ber a nia tumah kha zu lut. Ngam kha kan awm lo va, chuanin Lalrutkunga kha rawn kalin amah pawhin ka hlau chu a ti miah lo a, mahse a nunna chan tur pawh ni se khatiang kha inhum vekin ka zul a chhuak a ni a ti a, interview kan neihna ah khanin helai zawng zawng hi a kang chu ni mai a, chuti em em chuan nasa vak lo a, mahse an bungrua thenkhat tuna ho hi chu a thar. An dah tha leh vek te nia helai heng ho hi thenkhat te chu a la kang chhe nual a chuanin a kang chhia thenkhat te chu an paih vek tawh a heng ho hi chu tukin a an dah thar te a ni leh ta a hei hi an mahni in chu nia helaiah tlangval lalrut kung. Gas a al ber a, a rawn khai chhuah khanin helaiah hian a rawn vawm phei a, helaiah kan dar tawp a, helai kawng bulah hianin tikhan a al a, a gas zawng zawng kha a zo ve leh khan amah khanin a thi leh mai a, a al kha a awm tawh lo a, chuanin hei hi keimahni chenna in chu ni ber a ni mai a, a inhnaih hlawm em em a ni, hei a sam type ve ve nia amaherawhchu. Gas an dahna bera kha hemi brick ina an plastering na lai ber a nih vang khan chuti em em in a kal chak thei lo a umm hei hi a ni a kha kha gas kha a puak emaw ah helai a in hi rawn kang hman se chuanin keimahni chenna in hi a first a a dawt leh tura ngaih chu ni vek a. Mipui rawn kal khawm te pawh khan a tih ngaihna kha an hre vek tawh lo vangin kan tlir tawp a mahse tlangval Lalrut kung nga khanin a rawn khai chhuak ta hlawl mai a tikhanin kan buaina ber chu a chin fel in a ni ber mai. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih a ni a, kan channel min ngaihhlut saktu Zoram chhung leh pawna Zofa zawng zawng te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi nawn leh a, kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak zel turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh cheu a ni e.